weekend crime special huna kalo lom veka chu zanina kan ngai thlak tur hi tongkam shro tak no pangshia chi lo om nual maya kan fa ti beng hup sakdan kan thia mangai ti ka soilok duwa chuti rualin ngai thatu ten ngai thlak sakdan min lo thiam sakdonia Sharon lopat ka hi kumsang ka zakwa somruk pakhata piang ni in unaw meichia hlir zinga aupa berani a anchung kwa chu Baltimore Maryland chengin Baltimore muna Jewish how synagogue lian bera anloi thin bok Sharon hi high school an kalpuin mipa ngai chung tila kan soiswal om love chian tam takaneya tin volleyball le hockey tuipuin a khel na sahle bok junior le senior ni kumhian an nurse puitu zirtir tu puitu le library a puitu ni thin boka chumai baka an school zai pola atilve nge bok nun nuam pa ngai taka mang ni nan soya ahan nula chawnu chuan mi pakhat Victor ti mingpu in sakna huna thoknen anin tongta a Seron chuan Victor chu mel tha tin apianzia achezia te chuan a hip emema ani Victor la chuan aril ruang chu alopu ve ni te che kang chu ral khata tanga in khlera hanin sei mai po du tok lovin anin du na chu ataka lantirin anin ngai zong chhota a mase boinan nei ta tlat mai Victor chu Catholic ani tlat chu wang chuan anu le pa te chuan an pom thei tat lo mase chu chuan anin mangai na chu adang zo lo niange kumsang kha zakwa somkwa pakhata chuan anin nei ta mya maya Sharni nu le pa te chuan chu tiangan fanuin ko randang me nei chu an zakin an thina ur em maya chu wang chuan anin zom na chu an chu chat ta mya reng ani ma se saroni chuan shom te hnekin a tho huai zo ka ni ome hetiang ani wang hian saroni te chung ko bo ruwa khi anuam viau lo nge anu le party strict over le lutuk hi anhe zok alom zok anga lang hi amak ang reng viau ti chuan Sharon le apasal Victor chu Hampstead Maryland anin sonta a munte takte a anin khorve trata thil pakhat soidan chini omta chu then kha chuan Saroni te nu pa hi pon chuak na salo tak in chunga tom chit ni in thenom te nen po anin shepo wak anglawin an soya then khate ro chuan rual polan thiama thenom te nen po anin po a anzawin common nuam hle an tile thungloya engponi se chenom tenen anin polo hi chu apoi molo tura han ngai phot teang kumsang kha zakwa somkwa panga ni a Sharoni te po anleng kop tluang ve zela Victor chu chhun lama na thokina chuaka Sharoni chu ina omin omuna sumlak lu na turte athei angin alo dap ve thina Sharoni le achan pakhat chu in chung cheile thil emo cheimo vel an tuipuin nuaman ti hle a ti chuan chu sumlak lu na tan manan tumta a World Wide Web a anlu chilve ta ni website pakhat siamin aminga Dion's Secret of Home Decorating Guide ti in aming an wa nge a le khabu te siamin chu online mi te le thei turin an soma an chenom vela ten zwar kwal ve boka no how tuina ni ti shain no how ne na zor chu an tumber chu ni he website mai ni lo hi website dang anei nual mai pakhat chu tharau lam kutze en na lam le tharau biak po na lamania chu mai baka adult chat line siamin chu ta chuan man nein ama biak po na huna hong thina he ya na ko chu chiang via ome dor dap lampang soina mun ti mai te ang hei mai baka hian company chen khatan fakna siam sak thin bok apasal hian in chung cheina ti vel khichu ashiat pui mai theya ma se mi pat mei chhat na lam hoi vel tak khichu ashiat pui lo ni na lang Sharoni hian World Wide Web hi sumdo na tan chau amang reng ta hau lo mai sex chat room chi shanga atel vet renga tin pon download na mun atlo jing viau bok chu tianga tuipui tanana na le atlo jing tanana na chu u chuak taka mi pat mei chhat na man na lam chu atuipui chhole ta zela aril rupo angap mai ni tolawin athap shruk tamai hetiang ko nga hian Saroni hian ani na diktak atilang lawa fake profile manga
chu mitam zok ti dan reng bokani ni tina lem chi sang mangin website chi sang atoin mi pat mei chian na konga atui halna phuru thei tur azong thin ti na ni ber chu entirnan voini chuan fit nga le in chiruk pound za somni pakhatarit niang te nein soya atu ka chuan pound za thumarit zeile mi ti zau thau thiam mi pathu oilo shemnuam thiamang mi ani le dai thunga Nancy Carlsonanga in chalin a customer te do dan ang video of siam thin mi ani le dai boka achang chuan kumsomni panga sambuang le michinga nei fitnga le inchiruk paunza somni pakhat mi nia in soin aki korte sexy deu a hak nu ngei chu leidon mem ti na zuar thin a over tamama alemani lo thole hrichiang du chuan email turin a shil mai thin bok a video pakhata phei chuan nimhluma shai ruemo doimutemo ania lo thu thlengin a soibok kumsanga zakwa somkwa parok November thani a dan pa nga in saroni chu a chat room a chuan a boy le hle to a chutan chatna chuan saroni chuan min soi salum se ti thua soi ta hlau beirap thla kham ham khop mai a chat pui te po chuan saroni thu soi du dan chu makan ti a ani em lo anti ta hiala saroni chu swang to anale atak thlia sang thiam turte an chat room mila thil soi turte in anzil ta liam hloma saroni chuan alo ngai thei bolo thil tak adu thule anzil angai lo thuin alo chang le ta zek mai ni ti chuan then kha chuan adu thu sam ti lo tin saka soi sakluman chak thon ron soi liama ma se nu loka ati der lo ti an sha ta ka chuan an chang du ta hlom lova anua po chuan saroni chuan athungai chu apos le ta zela atopa chuan adu thu sam ti lo ting du tu mi pa tong ta chupa chu tu dang ni lovin Robert Glass ani Robert hi kumsomli pangami computer analyst ni in North Carolina Ketobwa country government a thokani a Robert hi mitong tam zok lo tualim lo ve tak mania te ve tak mi ni in nan soye Robert hian na hi atuichil emema a thokrim hle bok kumsom paruk chuang lai na hi achil to nge mei che pakhat sherinen kumsom pali chung anin neya fa pathum kumruk atanga somin kar an nei bok an changa jinglom viau Robert chu computer analyst ti taka computer chu a chil ve hle ne ome anu pui phei chuan chung ko bul aya computer bula huna man tam jok wang chuan a vui ve hle a ma se zai ro om chuang hleilawa chutianga a pasalin a chung te ngai tha khopa a computer ma huna man tam ta ka chuan seri chuan a pasal chuan eng nge ati a hri chak ta hiala ni kha chu a pasal roba ta chu a na kal le a chumi hlan chuan a computer chu seri chuan alo en ruta a roba ta chuan hard drive a email alo save nual mai palinga mai ni lo amma ka tam email alo om tuar mai slow man mo toy man ti chu ain da dan ani bok ti chuan seri chuan email ho chu an chiar thata a chiar thak thui po le email a thuin ziak chu arap thakin a boro tel ni na lang tong kam ngel nga na in ngai sakna chungchang rap thak tak te ni hlom seri chuan rap thak ati hle a hle theilawa aza sek ani ber chumi tlaya a pasal lo ho chu seri chuan a computer alo en sak thule a thil mu chwa te chu shilin thilom zia zot ta a chu tiang thua pasalan zot cha chu robata mel chu adang lop ngal thei hiala a chang lok lo nge chu ta cha chuan seri chuan a pasal kuminga mu za ta lo kop to chu alo la hri chiang lo hle ti a hri chhuaka diktak chuan ama ngoi ringa ma en reng to pasal chu a hri chiang lo sakli ani lovin tunge ni ala shelo ni hia zok te nei sia a pasal dang lam to zia te chuta angai sak to lo zia le duat te chu khoilam a pasal tan chuan a identify tu le a fa te en kol tu ai siamtu anglek ani to thu te nu pan nia a han be se ve don po a chuan lam ho te tia alo na thin thu te chu a han ngai to chuak le zela anua po chuan anin kar chu a hlat tel maya atopa chuan roba ta chuan seri ne na chuan it na le du na nei to lo thua shil ta tol maya kumsa ka zakwa som kwa parok mei tha chuan
robot le seri te chu anin chen tange nge a seri chu na fa te pathum chu chhuah puya robot chu ama choina cheng ta ni chutia pathoi te ni tak nu chuan robot chu zalen ta a kumsa ga zukwa somkwa paruk ogas thla chuan saroni nen anin befu tan chhota a robot chuan tharum tho chaka saroni la in soi sakne lo chak boka khwanu samsui anni ngei don ni na lang ti chuan email mang chuan anin be chawa an du thu sam keini ta na rap thak anni ta na an tui hal na ni si chu anin fa chhota mol mola saroni chuan robot ne na chuan adu thu sam chu ati puitlin sak thengem te zota nomna vortop athlen laia phuar bele re be chu athil chak ber chu ni robot la chuan alo chak na sa achip chiarin saroni a khoidan turte chu soya chutiang chuan thakhat chuang anin be nge a police hote hian email zakwa chuang lai an mu chhuak hialani chutiang anin biak phone hu chuan in mon tum ta a kumsa ga zakwa somkwa paruk october ni som pathum chuan saroni chuan apasal victoria hena chuan georgia chan pakhat mutura kaltur tho soya a honda pola in khal chhuakin baltimore maryland rail cholmun lama panta a zingdar kwale minute som panga achhuaka charlotte north carolina pantorela achuanga zandariat le minute somli panga a athlinga robata po chuan rail cholmuna lo muaka robata pickup truck chuan anin phurta a mel somria ta hla linear north carolina robata chen na munlam chon pantawang wangani ti chuan robata bula chuan saroni chu nithumla e samta a heti lai hian maryland lambe thunga chuan victoria saroni pasal chuan saroni chanchina shat lo wangwang ta ka chuan angai thata lo hle maya anu puin atana nu chhia ale kha chu mu chhuaka akal san to thule akir le to don lo thuin ziaka chu ai ma victoria ri ru ti boy tu chu saroni le kha chuan ama thattu chu umzui lo turin azyak tel tlat ama thattu umzui lo tura ashil na chuan ari ru ti boy hle a chulawa ti hiana in ziak le boka karwang in muloni puin iriru ti ha su ha dam takin ka chol ti siang che ti ain ziak tel bok victor chuan a computer chu check sakatum ta a chuta tang chuan eng emo amu chhuah thei ain be si wangani chuta chuan slow hand ti ming pu ne na tanga anupui email don tam tak chu mu chuak ta ni karaliama sharoni chanchin reng sha tur omlo october ni somni chuan victor chuan anupui bo thu chu report ta a tin atangkai tak thuta ti in a email mu te chu police hote kuta chuan a pe boka police hoten email an han mu chu makan ti le a email chen khata chuan slow hen in ti chuan sharoni chu mi pat mei chha na u chuak taka amhan pui nuwa angai salum don ti te thona chuaya makle zwal chu saroni chuan alo pom pui thlap chu ni ma se heti la hian police lam hian computer crime unit an lo nei man lau mai mun tam zo ka chuan an la nei lo mai thei an van nei na kal tuang te poni ma na mei che pakhat chuan ama thattu tur chu train mangin apan ti chu police te tan chuan thil mak takani ti chuan police te chuan roba te chuan chui chuaka october ni somni pahni atang chuan an in thlata a saroni chu aladam le dam lo te an thli thlai pa boka ma se heti chung hian saroni chu alim thla taknyal po an mutel lo october ni somni panga chuan in dap phalnan mu thei ta hlau mai roba te chu anna a akal hun an nga ka akal vele chuan a in chun dap sakta ni heti hun la hian roba te hi trailer a chenga achungan an lut chu alo drop nangyang mai thlipui noi shep nu ni om zok hiala moyani bolho chi sang sang chu alo let rem rum maya thil eina nu la sil lo te chu ain tiang erura computer disk chi sang sang alet noi boka roba te thil zong zong chu lip save kan tuma chutian han hai kwana lama chuan sharoni thil chen khat an mu chuak ta nuala ti chuan pon lam chun han en kwale ta a roba ta omna changa fit som sari panga vela hla chuan leivung lai tharni om takhi an muta a enga mu chu phomani chiang ani ti chuan chu mun chu an han lai ta a fit ni le achan ve vel an han lai chuan mishing khup ru ni om tak an lai chuak ta chutianga an rin hel ta ka chuan radio mangin an thopui robata en thamek tu te chun han beta a robata an rin hel na chu shilin man ngal turin an chila ti chuan robata in thiar zo lo chuak chu an lo hling ta chat tani
hetianga robatan man la hian tlan chia te mo tum lawa tranpo tang chin lovin ngoi ringin alo do top mai ni robot chen na lama ve thung chuan police te chuan computer di sakhat box tam tak an lo thiar mek boka zamu bu te camera te pistol te video tape te le robot computer te zong zong nen atam phian mai ti chuan robot chu thun han zot fia ta a sharoni chungchang te engthil nge thleng ti te robot chuan saroni nen chuan ningum zat chu an trailer a chuan du thun lo sam thinanga u chuak taka mi pat me chha nan man thin thua soya saroni chuan adu thu nge ya in phuar be tirin in chunga man chi chu engpo ni se a sei pin a zir chuan athila chuan rol lu saka phal thule adu thuwa ati tirani tho soya ti chuan mi pat me chha nan man lai poin saroni ngonga chuan hruai thlunga an che dana zrin shrui chuan are nge tel tel tho soitela chu po chu saroni chuan arem ti sakvek ni na soibok masi chu ti an che dun lai chuan an phur thak dun lutuk chu apoita robot ri rufim to lo chuan are khlum palta ni robot chuan a thapek chin a hriat lo thule adu aya lo tan nat pal tho soya ti pal thil liaw liaw ani thule tha tum lo tho soibok sharoni ruang an lai chuaka aban rek le kere ka phuarna oma a oma le angong kwala ya hliama oma angonga chuan hruai lo la reng bok a ruang chu North Carolina a chief medical examiner Dr. Thihna thonani a ani chuan a thi chanber chu nataka re ani wangni na soi test danga lan na chuan u chuak le her takin mi pat me chha nan mang ti polanga Dr. chuan sharoni hi North Carolina thena changa ani thumna athi ni na soi robata attorney chuan autopsy result chu robata thu soidan nen ain mil thule ti pal thil thuwa saroni chu thiani ti chiang tu ni na soya ni thum ngot mai ngai sakator chu arin lo tho soiba ka autopsy result chuan ati fia vek ni na soibok police te po an lu hai hle a mi chen kha chuan saroni hian ama thatura du wangin apan ni angin alang si email ala robot chuan a tha dan tur chip chiar takin aziak lang box si chu wang chuan ti pal thil ani email tatlo rahman loka ang riaw robot computer le akai noi anman sakvek kan ti to kha anhan chui chuan no pang khwai khemna thalak le video alo om cheu mai robot thu boy chu ari bel pha ta first degree murder chau ani talo media lamin robot le saroni chungchang anhan shizet chu chanchin butin chuan an trial te chwai maya kumsa ga zakwa somkwa paruk alani wangin media po ala show he a mei che heavy de ulek phei chu an dim lo na samai chuba ka internet a kan mi ton mai rin nga man ni lo zia an tlang au puina sa he boka boruak a chemal na sangei mai robot thu buai chu kalpui zelani a kumsang ni January ni somni pasaria chuan robot chu saronia tha wangle a computer a no pang khwai khemna ten om tak tak awang chuan thiam lo chantir ni in kumsom thum paruk le thlasom nga pathum chung chu saroni tha awanga tang turati ni a chuan thlasom ni pakhata tanga thlasom ni paruk chung chu no pang khwai khemna video a kol wanga tang turati anita ni North Carolina Avery Mitchell Correctional Institution da ani a February ni somni kumsang ni pani khan chuak turani a mase van doi thak takin February ni somni jingdar khatle chan vela chuan lungphu cholin aboral ta thut mai ani saroni nu le pa te chuan an fanu thina chuan angong na lo hle a an fanu ni lo anga chhuah te po an tum lek lek khial ani ome an za em wang te po ni mana a thi dan la amol pho thak zong ani bok nen media lam la in awar the ang berin an lo tlang au pui bok kut sil san mak chu an tum ber ni na lang robata nu pui hlui seri ve thung chu a pasal chan chin chuan a thong na hle thung ole kha saroni nunna hlutak top dan chu lo ni ta a uluk taka ngai thatu te tan chuan zir chhuah tur kan nei le thawin karing comment lama soile swaw swawang umyang